SUZANNE bung somni parukna Ziaktu kema mamit lama ko matangin ni thuma liam le to a vokcho turbal lakung la a kapute huana ka khalti lo chu ti tur dang hek lo mutle thut chu ka ti tamber ni mai ome muante chuan ni thuma cham nuwa min hosana Samuel la a chan pa lian moya furniture workshop lama aliam ni tina school tan ma in thakhat hun chu ala uma du ai chon ka ho ma mama in ka shemai ka tho na tur school lama ti fel neu neu ngai ka ti fel to a office an chei bol ni chuan mi an run kawa ka du danin kawa ko kwal vel ta kha ania min lo ngai poimo thiam khop le nga la ho tu chan tak kawa chang nga la a shom don lo khopin ka sia SUZANNE ero chon ngai to na lo ave ringa ka ho tang khan a khosi ka re theilowa zun lama har sat na nei zuya anat na chuan nakal lama khoi ni mela chu chuan na khwa ti sik deuh reng bok pathian ni alal ning moi min lo biak chuan avung na sa tol lu tuka aming tha theilo amo reng bok sia ka khongai lu tuk an jin ma in lo mula ka ti e ke chu om dan hi ka ngai thalo arun tiluama ama la chuan ka bia ka piangin a that thu soi mai zela zang khai de ba mi a chan mai zela wangin chu tiang em ani ti po ka lo shelowa min ti chi ai ve tak zutani ni lai ni chu an kal hun tur ani a an kal ma a mo ngei tumin tho tan ni tu ka ai zol lam ka pana zinga tangin ro asur de urenga kong tluanin ro in min nana ai zol ka thlen meu chuan votin min met khong lo chawa nar thip du tek tek khop mai mante te ina ka in ngata shat puin in bwal na tur tuimin lo lum sak sok soka ka thum no ha khlak ken sun la chu a hu vek maya mante kor ka haringota SUZANNE chu ka thlen to thule zana ka len phei tur thu ka shil zui boka ro asur na sa sia idam lawanga sin ka ngai tom hleinem alo ti ve takna in a owa po a chau zia sha theya mu hlan mulani ka nga hlil ni zan re ai kham thleng chuan ro chu alat la ringa a han deuh thina reilo te a sur tam le zela kan kal chuak thei luk lo naktu ka kan kal mai do nim moni hu deuh nyang nuanga walin chu a chi chuang lawang ka thian pa chuan atinia ni a sur tam eng angma se kal ngei chu ka tum ru hle ringu to kanu la chuan min ngai to tak mai min lo kol sek seka signal chian lo wangin kan in demu mal thei me ulo keima in ka kalmayang reipo ka wa om lawang ka ti chon ka thian pa chon min kala pui lo la chu a she ve tum sanga ngak le dewila kan kal donya tun su su awakal kherpo nga yim moni ni lengin ro irun do to le ngala ati bulbula thengpui te inin kan thu khumwang le ria reiwak lawa chuan ro arun han ve ta dewa sur lo tok thei chu ni lo apal zam thei viau SUZANNE te veng lampan chuan kan in phur chuak dun le ta a kan va thleng chu du ai chuan kan hu ma ma chu ani pona chuan kan ding thli thlor le ma sa te te a SUZANNE chu ka kol zui bok reiwak lawa kong khar lo hongin alo chuaka a mel ka mu chu min thong khop mai avung na salutuka ama po ang lo chu ti chung chuan adang hle a he la chu a hil bala asam thur bam mai te nen chuan alai na tum khera mai kalo mu hil seka ati zoi deuh sapa kan in zui lu lai po chuan la ka tangin mit kala sun lo kwa awang wang ka chaka arem ri ngang si lowa ka tot rutun mai ani sofa a po thulawin chauka mi chair chu kavala thora ikwa sikem tia apanga ka de chuan alum hiama na chok na in min choka ti pa chuan ka kutarun buana ka kutla chu awot na samai si rei tak po ka wan ngam lo ling ve reng ro o anu ten lo ho meka apa chu in chunga ati chuan I u te an na nge ka lo ti zawa tlaya khan an nu te ina chon ei theya ro inal dang ri niang ti in apon ba lai chuan maya khu le thina alan dan chuan kalunga ti oi mul lo ka thom hno hu wangin abula ka thu thei box si lowa kan in en tlok tlok ani bere muante chuan abe bor bora ke ero ka tong ve mang lo chung lama hian min hno to tun renga ka kha chi zo ni bera na nei lo ang taka ati ti siam siam ri te chu ka tan shat nuam taka ni hek lo ana ti a hei thei mul si lowa naktip mo in kal le hun tur muante anati a flight an kan sel lo chon kan tum dan chu anya ma se khom dan hi chiang lo lutuka te in kalam lo hoya ka kalma chu cham ro o ati le zata kalo bu ve ngat ngat thingpui kan lumange tia tho ngal mai tum chu abana kalo chela lumdu shan su kan lo in zo chi a
ka ti chuan ka thian pa chuan ni e lum du su alo ti ve thuaya in thla rung su na ka nei shin lo ania alo ti vata ama jok chu a in thla run mel khop mai chuti lai chuan in chung kai lo na tangin li li lo pen thla thau thawa boipui thingpui lo chuang lok la ti in anau chu tir zuya thoi deuh chuan akal ve mai bok andu lo thlangin min hmu thut chu a ham hai mel hle a e ramdin a chu helo mai loi mokatia alo ti hluta vo in lama ka lo thleng chi a ka ti chuan ka kal chan chu a hre thiam ani ang ivan felve kan soi chi a leng reng ru o ati ve luama thingpui te in hovin kan ti zuya dam lo kan ni wangin rei tak len chi po ni chi alo kan dam lo kan berla kan chung chu thuta tum mela ho le wata fin thlak berang kan ho tur ero min ui mel hle a pon thleng chuan min lo zui chuaka naktu ka local ro o zoi te ati in ka bana run wana ngen gol takin min en bok e chak te in yem ti aka zo chuan lu thinga ka chak chumo bai ka in phor kwal ka chak anui dona a mai vun wang chuan anui hlei thei lo thung i lo ho huna o dam dewin lo honga iti cha ka piang kan ti vek don nia ka ti a amit menga phorna lang chop chila a thil chak holam te po ton din huna chuan ka ti sak thei lo chu ani vei taksia hun tha kan nei le ni phot chuan i helowin adu apiang ka ti sakang abianga adomin achala ka fop wangwanga ka mangai che ka ti tola chu thu chu ka ka tangin aron chuak hlulani ber keipon ka mangai che tia min chan let na chu aring lo ari che chawani ma se ka tan chu ai ring chu angai chuang lo soi lo tup po ni se min mangai zia ti lang ring to thina ka tan thil tharani hek lo kan hota chu thil dang reng in ngai to na lo theilowa kan na vong mai ni lo thon na lian tak ka neya ka chan mai donin ke insia a ka thin phu mu mal thei hek lo karin ain anadai mai khatiang lutuk tura ka lo langai lowa engtin nge mo arun thut chwa ve ring pe jok ni ka hnunga thu chuan atinwa nu a achhela lom zoi supa ka ti ri chu a hre phalo thung zo sang pui ang e ma mei chetwar chel hi kala mungai lo kata na mi bi ka ni na chu thudang ni se ani chu mi thafam kim tia soi hial ka du mut huna chuan message kan in thona na chok na ina chok lai mut hila du wangin rei tak kan in bisui lo mut hil ve mai ka tum zeta ka mut la chu a chuak lo na samaya ka mut na a chuan ka in let tun chen maya ha zitin thok ka le hloi thina asir tanga lo thlir top bak ti thei ka nei lo chuan min ti shom zwal ani katlai war ni tho thang mai khuwar lama darkar khatvel om chu ka ching seka ka har le chuan khwa pola war lo thau chwakin thingpui ka va in thlita ka phone ka en chuan SUZANNE message lo wa a dar thum vela min lo thon ani a ka phone en na chang ka lo shelo pe ka ni damdoi ina kalin doctor hne na in entir po ni ila nangma thau hi min lo chu in ka ring ti chu emoji mu nom tak nen min lo thona kol ka tum u ka tuna khwala war si lawa amu hil ka ti har ka lau le dewa ka kol du tari lo pona chwakin kong ka bul stepa ka va thu a are zia chu van sang taka arsi chevel ang mai thom nei lo ani ka binga ngong chula kalu aritin ka shoka thip lur boka ka shitlang ve do na ni mel heti chuan adik don lo tlat dam lo kan ka tum box si a ka shitlang ka va kai pal mayang ti te po lo omalom ka mutna a chuan ka va in thol le a rei lo te a khwa lo war zuya ka muta chuak ve chan ta chia ka har le chuan ro lo tla sing singa ka chan pa po lo tho chuak to ni mel khum ka tho sun ma hotin SUZANNE ka kola alo chang rang khop mai e tho no mem engi an le ka chalu tuk tukin chu ka jang vuk mai ka mit po ka meng zau thei deuh to alo nui ri haka a o chu sha ta nuam beu mai engtik ve langi lo kalang ate zui zata tuk chan e kham ma ka kal tur thu ka shila muan te te chung hian chon e ma thina ka kal ma thei bokin ka ring shat puin ka kor hu chu fen lo chem ro tir veka ka phe khok ero ala ro lo thunga muan te pa chapal nen chon ka kal mai ngai mel dar kwa vela chon ka in pe at to a local ma du su uradi te choma an ling chok dona an chwa huna I local donia I mu pe tak le local ma thola wang ang reng deuh hian run ti a hun ka am ve deuh nen an ni len chwa hun lo ma kher chu ka du lem lo dar som vela khat laveng lam chu ka pana
an kota bike ka hun that lai chuan na pin dan da thlara tangin min lo thlir deuh deuh a ka hui zau nu a lo chukin kongka min lo hun saka tukin chu a mel hmu po nom ta deu ikhwa sikem ti pa in apang chu ka handika asik lo hlo mai in chunga kan in zui lu chu fak zwal nu pui le afa pan lo uma li li lo lang thwai boka fak zwal nu pui chuan min en ti ka hrenga kamel du ho lo thung reivak lo hnuwa afa pa chu pumin akal chuak zuya ni leng deuh tho in an ina chuan ka lenga anu le anawan om ve boka ti pa in sitting room a tv kan ena akhwa siklawa atong siam reng vo in chu nuami ti boka nyang edam su talom kha ti in anu ina lo fiam zawa min ron mil pa chuan mesei sa ka lo sei kha aron ti sar sara thilpo ala ei theviaw ni hi ka ti ril ruk line anu bok chuan ramdina chuan kan kang ok mai lom thila ei tlem theil tuka a chu chakna te hi aria ti tham ei ngai to lawania atile sap sapa shat nuam tak zonga ne ka hodon chuan a phal lo deuh don dona a soidot ngam lo chu an ne kwala thingpui te kan han in le ria katan takpo kalsuna har saviau mai zana ka lo leng leang ti in kan in thlem ta kha ania zan lam chu monte nen bok kan in zui chuak le a SUZANNE chu puan sinin thu thlenga lo mu a zan ti ratangin akhwa sik ser sera khosik sang ang phei chu omlo han mu ro katia in lo leng don sia mu shen ni kha anu in lo ti chuan ka in thlashung dewa ama la chu min mu chu lom mel hle thung biopsy chu heta kan ti thei thawa ma se test dang neu nei kan ngai do na doctor thla kan du box si lawa tia anu rong bor lai chuan ka kutarun huma engti kange ma mi te let le don kan lo ho huna lo kal le la graduation day kha ati sar sara ka omang ka ti kha soi chan mai har tlat to school kan tan ve to dona abula chuan ka man tur thu ka soilok takna in ka kal thei kherangi mo fak zwal la lo ho ve hlula min mo chu min en thuakin in chunglama panzuya reivak lawa lo chuk le a kan pi a chuan thu in phone manga kan in mulo vel ni berang chu min bilawa biak katum bik hek lo ka chan pa chuan nuama ti chia lo niang hor thuaya ala ma lom SUZANNE nu chuan ati takna in kan nularim berdam box si lawa ani khosik reng chu kan ti shom zwal mai donin ka sha tluang dewin in zin don ya ti in thatak chuan kan in thla liama pona kan chwa nu chuan ka dan tur min zota kal liam phot ula ka ho thla chawang ka ti chuan bu ngat ngata a ho ve li a ama mu turin min cha zui bok ka thom no kha lo da thering ro ati le chuan zia nei riawa mut mun thlengin ka ngai twa zuya alo ho huna ka hne na lo kal chu atum ru hle ni mel lo nar chu ka ti lo top tur nge ka ti mak mo ti chu zo nom thei ta ka ne muan te chuan akala khoi chat na sat to mel si a adam rei lawang ti lo khop mai kal thalo ho hi andam rei du lo riawa ati khola min ti chi ai don ni chu tiang em thleng bik lawang kan sar po dam len tewalom nat nei nang theu po atho dan in ang lawa atwar to zirte po ni ve a SUZANNE pon atwar chhuak ve thei mayang ka ti hluka ngai to na ringut pon thena tirim hlur thei lom mule ni lai ni a velor laman pana ho ve mai ka tum line shot puin net exam aruta kalo tum sa ve tho ama po adil na kalo thun to ka ngai sak zui meu tak lo kha ni boka SUZANNE te lo ho le hun nga nan po chuan lam rem chang takane kanu ka shil chuan iwa cham rei du omve lo ho le photla a lo ti thunga helama ka in hlo ri zo kang khata ti tur ka nei chuang lo ka ti ve tlata school tran ka tlai lau hle a chulam ero ka eng hel ve vak ri lo velora chuan thakhat do nan zuk chama ke muan te nen in hlo in ni tin kan chuak duna ma ni in ang maya ka tlang nil na ni a ka tan in thlashun na tur om shan lawa an fa pa ang tak po in min en ve in ka sia kan exam na tur hun an ron ti chen chuan shat pui chu aizola exam dona ki sil chara ni dai thung kan subject a zirin kan exam na in ang lo hlomani don hi shat pui na ti a bike ka kol tho wangin ka hu phor ran lem lo hoi kho thon pa ni ve mai i kal chuan coconut lo hon teu ro monte nu in lo ti ve boka ka chhiana la in min kal pui hnial lo hle a ti zia phian mai SUZANNE nen po phone in kan in be poprenga kan kho a holowa kala ngak ri ti a sha chu alom khop maya ka exam tur thu te po chu ka shila ka tungtai puyang che thadewin ni pass mayang
ati sam eta a in rin tok mel ka ti don nge mi a rin tok mel ka ti sok don ye pastorin min ring het bur mai ani po a thave zel ni ang chu kan in biak po in chanchin sha che engma sha tur ngai lawa a tak savung po a re tan thu te lo soya a khosik po a zeu zeu chau to ti thu te ron soi chuan tho ka ving ve huai zel alo ho hun tura ka ngaya alo ho theile lo rewa a trit nin la ka lak lo ni ome kanu la in min lo tur sek to a rei chan the ni to lo lekha ka bi thlem chu thu ran ngai to na a suzeni ba ka ve tak tak nei si lo chu shat puin min hu phur pui hle a keila chuan ka ve ve vak si lowa ka cham du chuan lam khan ni pakhata ka pas zo lo ni le exam te chu kumtina omalom ka ti mai kan kholama chawin school te ka han tan ve le ta phota a shom shan lawa anum viau po ka shan lo kar lawa exam hun po lo thlenga mami ta tanga aizol lam ka pan tur chu jingkara suzen min lo bia in ka chung chai sakang che aron ti mau maya ral tang chuan phone call in min chung chai saka kan indiak zo nu chuan pas ka tum em ringot to mai ni monte ti na bok ka in ngata atok jing chu e khama muang marin kan chuak duna silchar mizoram hausa kan thlenga atok sunday chu exam hun tur ani tunma lekha ka zirvela ya exam ka nei don chuan zan lama hian kamu ngai lawa hel hol deuh rawin ka thina tun tum chu ada na dang khop mai thathara nu pui nei katuma mutmuna ka ti chuan in beng kang wa in ka thian pa chuan min lo ina engi mu ingai to le yom dan hi ichi ai deuh thlatin ka siania ati chuan ka nui sun maya kabula omadua adu angin ka ti sakang ka ti le chuan at chalti chwar nu nga tu po hi thi mai thei kan nia lom voi khat chil hak sol zo po a thi mai thei mishing kan nia naklu khun tur ngai to aril ru sen bai fo hi ka du to lo tun huna kan lim na tur ngai tha a nakin hun thler ai chuan tun hun zel hi poimo to zo kang ka ti a chu chu suzeni du dan tak po ni zo ka ata na thature mo ka ti kha lim pui chuan si lo chuan inge chu chuan omzia nei chuan pum khata kan in siamanga she ompo kan tor dun to mai ni ang chu rala tanga analai lo thler ai chuan ka kuta kwang kwa chunga boi som tu ni ka du to a ka thei top ka chuanga in thiam lo taka ka indum kun renga ngai lo pha bokang exam chu chama ka tling tlafel dera ka chang thave khat chuan ka sia mamita ka honga zirtir tu na zomin chung kwa ka din nang ti in riru ka siama ai zola kan ho nu luka zo sang pui te an lo ho vel le chi a keila school lama ka let le thwa yanga ya ni khat tak tak chau kan in humana akal don nen chuan alan dan chu dang to khop mai avunga re a avun na thim dewe ti lawa chuan tun ma ang thawin ala mel thareng ka thing thla chu na hlirin min lo hma ka kan be sei phak bakin admission tian tam ve nen kan del dul ve khopa naw pangte noi lam chu me chelam gut zala atla dewa kein mathematics subject ka changa nu boi athok ve buk nen kan in honi tin to mai sia mi patan nulabyak chiat chu thilmoi ni bik lo mi zo subject la tu ni a ka thopui dang te po ka mer sha chatak tak te an ni hlom suzen te graduation day ya chuan gaun ne na thlak moi tak tak min lo thuna atok lama dora frame turin ka print tira school lama ka kengtlang chu thopui te hawin nan lo hmudu khop maya kan mei che pa ni mol chuan an bi ngun ti huk lam te hnaim ni sarpui na lo ti chuan ti thut ta hnai jok ka lo ti sam maya ro pui ta ka in nei po ka be se lo sen so hau tak lo zong kan zun ram te po nga yang nu pui nei tum tak takem ni ka do kan bula nu boi local chuan lo ti he ho a hun ve to lom ka lo ti satlia maya a mel that kha ma se awan lanau pan mel ve ti in anirna nga kum sam ni pan ni ve to a tok viau lom ni nui chungin ka ti le maya tun la ya kum sum ni pan ni te chu an lanau e anu la ve don chawani chu a thil ron sei chu ka ngai to ave fo ka du ai chon alanau pang nge lom ma se mi te anga muang sur sur thei kan ni to tlat lo lom mole kan ti vat lo chon kan in ngak khut lai zelanga du lo dan dewin kan lo mayang ti po lo zan rei line ka chung te bula chon ka soita a kanu chon min en phok sha ringota kapa le samuel le ro chon thatakin o min po a adam lo na chung chang po zep lawin ka soi tlang veka zo na an nga khop mai phai kal ngai ring si te chu awa boy khak du ve a reng thu a nat na khir deuh nei sa te chu nei chi po ni do nem ni kanu chon atile thina
Adam chho ve zela in enkol that te chuan anat na ang hi chu veiti pochat manglawa ve the nia ka ti chuan a hlo thon sa e mai alati tak tra la inei du tlat si ni chuan kan dang lawang che ma se imo phurna sang don hle ni chu enge a chung te lam ngai dan i thoi to em dam lo enkol ngai chu an rem ti viawin karing lo dewa kapan na ti chuan an rem mayang ka tinguta palai kal phut silati chu ka thuluk na ala ni fan zo sang pui chu bia in anu lo shil lok turin ka shila ma se ka be se lo dan dewin min lo changa palai chu lo tir su ka soi vek to lom pasal len rem ti lo lutuk mundanga chi in lo min tia ma se ka utenu pa wang vek hi ani karing already in apa bula doctor min ngai jong tu kha lo soi pui box si a boy thak lutuk chu wangin in ruzok mayang alo ti rewa a thil ron soi chu chan ngai na ka shelo hle a rilru bai ven nak mai kapa chuan beidun ma hota in ru ka ngai lo kan lenga kan dil ve photanga an phal lo le aruk po i ru to mayang chu ma se ka soi to angin ibial nu din hun ishi chianga ma ni chang ma chau hai lurtur ni ngai lo edu ema wangin ka hnial lo mai che po a thutluk na dik ta ki siam thiam ve tura ka ngai nia a ti ngat ngata ama berin min dei du tlat sia ka lo pum mai lo na ka ti chu ngoi ringin min ena min chan lo dana min hnial bik lo ni miang ka ti mai kar thar lama palai chu an kalta a kapa le pajama bok chu an in zui du na zan po riak lovin an lo in khal ho le a SUZANNE chungte chu an tong kama an tlan che hle ni takani anat na chu an chhuan lam ber ani bok a in enkol na hau tak ve si a in tan phurit mai mai lani zo kang in chung chet le ti tak nyal po khoi the lo changa nga a pasal ne ya mi mo ni tor chuan kan hu phur pui e mai te in pa ber chuan lo changa ni ome ke po ni ila khatiang chung chung chuan ka fa te pasal ka nei tir lawang an din huna khir ve e mani kha pajama na lo ti boka kapa pun karil ru min rom pui bik chia lo chu ni ke min nei ti ran hre lain kha doctor pa shep kha an lom viau chu ani si khamo pasal nei hrim hrim an rem ti lo nge ni a ke malama har satna an nei wang jok ti chon ngai to na ti boi tanaka chu zong ai chuan SUZANNE ka tiam to a thu tiam to sut le ni ne chu ka tum hau lo zo sang pui chu kar to pa ka kal tur thu ka shila min lo shwai do nim ni a lo ti wara do ne ilo in ring don nia ka ti ve ta mi a ama la chu alom mel jok khopa khoi ange ka lo nga ang che mingmoi ti na im ni ang a lo ti zung zunga a lo kal chuak the ni le arem chang ting ani mai monte chu ka kal tur thu ka shila SUZANNE po mingmoi ti in ai chon monte te ina min lo ngak jok turin ka ti boka a thian nu tan po chung den zo khuna har satna siam lo zo kang chu chumi chuan ka chhuat lai dewa wangin ka thlen chuan khwa thim lek lek to ka thleng har lutuk chu amang angin min lo kol sek to a ani la mingmoi te ina cho e tur angin lo in soi chu ni in muante te ina ka lu chu an thian hoin an lo om thapa iwan rei em cho e khama hun to mai do na lom chhuak wat ro u a thian te chuan lo ti sok soka muante an in belokang a lo ti ve bok nen a pin dan lama kan in zui lut le ri a azia lo ka ti deuh tlat nangma hi ital boyang ti ka hlau riawania ani chuan naupang cheril ruala pu a ngai khata te pola ngai theya I chota khuk pui hloi ringuta atin nu anu a ama lam chawani lo keima hian ania nei du jok chu ka ti vet lata a min vak lo ti chu ama khan ka hrito a ka ma khwa ngai em wang po ni aizol kan chwa san chuan dar sari a ri don thuak to phone in a thian ten nan lo bezuya anui le hak khak thina a thian te chuan poisa te po an lo pai ven ni om takani bek te ro te le a cell phone nin zong min zuya ama a bek min thun kha lo ring chu ni in inu ina sha em katia anin po ang reng sia alo shil le man ka ring shil lo in ngai zong ring tur u in nei kher lo in tia ka du hleinem in nei turin lom kan in ngai zon le ati maka a soi dik ve reng mai min lo shoi don ti chung tin she ve em alo ti let khawa kapa chuan a sha mi dang in shelo ka ti chuan min lo kwa nget sala min du bik vak lawang a ati tarewa an du lu to kang che an lo ngak lil viau to mai thei che ni ka ti chuan ka dula run beng dat data dot sei kher su ke ang te chu motan ke I tum lo e mai te in anui kar kara ka hnunga chuan a be hle hle renga earphone na hla ngai thla ka wangin atong zui meu to lo
zan bo rak chu avot sur maya thli chu tle ngai tum ang main kol kil to pa chon chhum duma cha hle a kan thlen ma in ro asur man mayang ti po lo takani Samuel an min lo kol chon season na lo changa kan thlen chin te chu ashila midang chu an mu hil to ni ome kan thlen ma chon ro arun bo hok khoka kan hu zor ne hle a raincoat tak nyal po lo in rin lok na chang ka shele pek lo in kan thleng chu a khur hlak hlak to a thuthleng se ya Samuel lamu chu alo tho chak thwai bok towel min lo lak saka kanin shu khul nuwa thom dim fe in hnoi lama kanin zui thla a ama a bek min ken tir kha ka da na ka sheta hau lo zungro ka underwear po om vekania alo ti le china ka zong yala awang shep mai hari lo mai ro ka ti la in a she vet lat sia kanu mu hilai ka han kai tho taringota in hnuaya run chuk chu min mel rum khai khaya engma phei chu a sai shan lawa alom lo ti ro lang reng thung thil poi mo ti in emo izin ti a engmo in zon naktu ka azun thei lowem ni atti hluk hluka Suzanne ero khumbula chidewin lo ding thunga kanu chon a thil zun pa chon awa mel le thin bek chu engrong nge kanu hi chu duai hi chon a bak thin ni adum le asin duka trialnia Suzanne ni lo tingal thwaya a in thlashun hmel khop kan lo horwala ka run ken tel kha a chunga chon mei che thom no omang ka lo ti chuan in vatum sa ve an ti deuh khera mi la chu mel tur viau bok ti vat vat te in thak watangai nia ka lo ti chuan I u te ka thon kha niang chu a an thil thei ni le mokatia mania ka thon tul dai lom a tipika Suzanne chu enin beksen duk itian ni lom ni a te zui zata awa ha thlak thin mi te zot ma save ta che ka lo ti win hlura hek lo che ai zo lai lai lom mo le a ti bak le hlara chuti line zo sang pui chu thom no hu ha in alading ve ringa ka kor ha mai ro underwear chu hari lo mai la naktu ka kan le don ya ka ti tanguta engma irun keng na nge kanu in na ti le ho mai king nang Suzanne na ti line a thom no ber champha ya I thon dai chu mo le ka lo ti win hluk thung hak thak I run chhop lok takalom ke korte le thar kala hak lo khi kalo pe mayang che a ti ta lowa kailon lama pan chu ka zui thwaya ati lo lama hian abung hut hut thin takna in kanu hi chu aril ru chelem lawa ari hluaya are ve le mai thin rechang lo tan ero nunel takani lo mai the a cheng man ve ngai chi ani berang chu I ha thlak e mai ril ru pui tling deuh hi pute ti le min pe ka rwala kela chon lo thing pharin awalian ve kalo ti man huwa zukhak tir mai mai ro ti le min namarwal ka chuk nu luka lo chuk ve le in athom hnor da Suzanne hak thlak tur ni ome